Pilot pakhat Huipa chu hotel changkang takah riakin an flight attendant Trinai nen chuan zan hun nuam tak an hmang dun a, zu tui ber ber chi inin zankhuain nuam nuam an ti a. Huipa chu pentrawng luna luk a thovin a luna chu an thawi nghal a, zu leh drugs a duh em avang chuan rui ve reng thinin zing lam dar kua hian thlawhna khalh leh nghal a ngai a. Trina-i chuan nizan kha i pa hliah hliah mai tia hrilhin a chhuahsan nghal a, Huipa chu insiam nghal sawk sawkin Southjet Air pilot a ni a, Atlanta lam pana an thlawh chhuah dawn avang chuan airport pan nghalin khua a nuam lo viau mai a. An thlawhna a thawk ve Margaret-i chuan tha taka lo biahin Huipa chu an zah thiam viau mai a, a co-pilot ken pawh lo inpeih tawhin khua nuam lo viau mah se an thlawh chhuah tho dawn avangin thlawhna khawl chu an ti nung a. Damdawi chu eiin thlawk chhuak tur chuan an inpeih tawh a, ruah a tam bakah chhum a zi nasat em avang chuan insawh sawk sawkin lunglei kawnga motor a tlan ang maiin an insawh nasa viau mai a. Huipa hian thlawhna khalh a thiam em avang chuan Khua nuam lo viau mah se thlawk chhuak theiin passenger ho ngaih chu a tha lutuk lo va, Huipa chuan ngaihthat lohna tur pakhat mah a awm loh thu sawiin passenger ho pawh an thaw hluai a, Huipa chuan zu a inchak em avangin juice ah chuan vodka pawlh zovin zu in lo ang chiah chuan an in a, zu a duh em avangin Huipa hi namni lenga a ni ber mai. Margaret-i chuan pilot pahnihte chu mamawh an neih leh neih loh zawtin Huipa chu a lo muhil a. Chutia lungmuang taka an awm lai chuan an thlawhna chu rawn ri burin chhum chhah tak tak avang chuan an buai viau mai a. Huipa pawh rawn harin thlawhna chu thunun an tum a, a thla lehlam chu chiang lovin thlawhna engine chu thunun theih a ni lo va, an thlawhna chu a letling zawnga awmin Huipa chuan theih tawp a chhuah ve a, an thlawhna khawl chuan hna a thawh theih loh avangin Huipa chuan an hma lawka phaizawlah chuan an tla dawn tih a hrethiam a. Thlawhna chu thlawk hniam tial tialin phaizawlah chuan patling kham khawp hmu ang maiin an tla thla tawp mai. Huipa chu damdawi inah hruai nghal niin vanneih thlak takin a dam chhuak a, an pu Charlie-a chuan rawn hmuhin vanduai vannei kan ni e, mi 200 dam chhuakin mi paliin nunna an chan a, nunna chan zingah chuan Trina-i pawh kha a tel ve tiin an hrilh a. An chetsualna chhan chu thuneituten an chhui tur thu hrilhin thiam loh a chang a nih chuan lung in tan mai a hma bak bawk. Huipa chuan hma sawn ve zelin a thianpa pawh chuan a rawn kan a, Huip hian nupui fanau nei ve tawhin a nupui nen an inthen tawh a, Huip hian zalen taka hun hmangin meizu turin a cabin chu an chhuahsan a, pawnah chuan call girl chhe lo zet Nicole-i chu hmuhin Heroin OD avangin damdawi inah a awm ve a, Whip nen chuan inkawmin Whip chuan chhe lo a ti viau mai a. Nicole-i hnenah chuan a chena hmun address zawtin Nicole-i chuan a lo hrilh a. Whip-a chuan Bawihte ka dam that ve leh ka lo leng ang aw tia hrilhin Nicole-i chu dam deuhva kawm a chak a ni ber mai. Huipa chuan hma sawn ve zelin damdawi in chu a chhuahsan a, a thianpa Harling chuan hruai chhuakin i in lamah chuan reporter ho an tam em a, in farm house lamah va chawl hahdam hrih rawh tia hrilhin a sum hman chawp tur chu an pe a. Huipa chu an farm house ah thlahin a mit a la tuam bur a, zu avanga che sual an nih chu hre vein zu nghei duhna thinlung chu a pu tan a. A zu chhek khawl sa ho chu paih ruak vekin zu chu nghei a tum a, zu ngawl vei a nih ve tawh avang chuan zu a nghei hian muhil thei thin lovin a khum bulah ramhuai te reuh te te a hmu ve thin a ni. Huipa chuan a ukil chu hmuhin a case neih mek chu an sawi dun a, thuneitute chuan thlawhna a khalh laiin a rui tih chu test kal tlanga an hriat tawh avang chuan jail a tana chance a sang viau mai a. Huip pawh chuan jail a tan loh dan tur chu ngaihtuah ve rengin a rilru hah chuan zu bawk chu an in leh a. Rilru hahna hlir a hmachhawn avang chuan zu in ve rengin an farm house lam pan chuan a haw a. Kawng lakah chuan call girl Nicole-i chena inkar hre chhuakin a remchan em avang chuan an chawl khawmuang a. A dam that ve tawh avang chuan chak ve riau tawhin Nicole-i chu len chilh an tum a. Nicole-i inah chuan lutin Nicole-i leh an inluahna neitupa chu an lo buai a. Nicole-i chu inluah man lo thringin Nicole-i chuan bat an tum a. In neitupa chuan nangni Kawlga leh nuthlawi pawisa bat tir hi chu ka sim tawh. A tawpah inkhilai ang zawngin in kal tir a. Ka buai phah ziah tiin an hrilh a, Huipa chuan Nicole-i inluah man chu pek sakin Nicole-i chu a in lamah a hruai haw a. Nicole-i chuan ka chunga mipa tha awm chhun i la ni tia ngaihtuahin Huipa in chu an thleng a, zanah chuan zu inin inhaw lo na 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 chu an instratut a, nuam nuam tiin Huipa chu a ruih em avangin a chat thla a. Nicole-i chuan buaipuiin rin ai deihin Huipa chu pa a ti ve bawk. Call girl dawrtu hmu thei tak Nicole-i chuan self help group join-in damdawi leh inzawrh chu bansan a tum a, counselling class chu tha taka kal ve thinin Huipa chu an hruai a. Huipa chuan hetiang ho karah ka awm peih lo tia hrilhin Nicole-i chu a hawsan a. Trina i vuina lamah chuan va kal ve in Margaret-i nen chuan an inhmu a, an thlawhna a chet sual avang chuan an hna chan vekin a dam chhuak a te pawh chu an pangai thei lo va, Huipa chuan pawi ti viau mah se siam that thei engmah a neih tawh lo avang chuan a thianpa Ken kha damdawi inah a va kan a, Ken chuan thuneitute hnenah engmah ka sawi lo a nia, kan dam chhuak hi thil mak a ni. Kei erawh ka van duai deuh va, ke in ka kal thei tawh lo ang tiin a lo hrilh a, a nupui chuan awmpuiin sakhaw mi tak an ni a, Huipa ho chuan tawngtaiin vanduaina tawk mahse Pathian chungah lungawi lohna pakhat mah an nei lo a ni. Huipa chuan thlawhna te reuh te siam tha in Nicole-i chuan a rawn hmu a, Whip chuan Bawihte Jamaica lamah zin dun ila an ram pawh in a chak awm alawm tiin an sawm a, Nicole-i chuan ka nunhlui sualah ka kir thei tawh lo, bakah chhanchhuahna counselling class ka kal mek a, zin thei ka ni hleinem tiin an hrilh a, Nicole-i nen chuan inhauvin Nicole-i chuan a kalsan a. Huipa tan chuan lehkha hnutchhiahin Nicole-i chuan farm house chu a chhuahsan a, nun thar neih a duh em avang chuan Huip chu kalsanin Kawlga lo ni tawh thin mahse nun bul tan that leh chu a tum ve bawk. Huipa chuan a nupui hlui leh a fapa chu va tlawhin an lo be tha duh lo viau mai a, zu a ruih avang chuan engah mah ngai lovin a nupui chuan inchhuahsan turin an hrilh a. A fapa nen chuan inhnial buaiin an inbuan a, nimahsela inkhawihna hman lovin Whip chuan a nupuite in chu a chhuahsan a, pawn lamah chuan reporter ho chuan lo kawmin an case kal lai mek chu an zawt a, Whip-a chuan engmah sawi theih a neih loh thu a chhangin mipui ho hmaah chuan engmah a sawi duh lo a ni ber mai. Huipa chu hotel pakhatah awmin Charlie te chuan an hmu a, ni riat hnu lawka court lama inlan a ngaih avang chuan fimkhur tura chahin Huip chuan sawi ber tur pawh a hre lo va, investigator ho chuan an enthlak ve reng avangin a nun chu a ning tawh viau mai a, zan lamah chuan sermon ngaithlain cartoon te chu an en a. Depression a nei avang chuan muhil thei lovin zu in tur chu an zawng a, zu chi hrang hrang chu hmu chhuakin chatthla hnawk khawpin an in a, huipa zet zawng mi danglam tak niin harsatna karah pawh zu bawk a thlang leh thin a ni. A tuk a ni a, Charlie-a leh a naute chuan rawn hmuhin Huipa room chu a hnawk hle tih an hmu a, Huip chu bathroom lamah ni khawhre lova lo chat thlain an buaipui nghal zung zung a, Charlie te chuan tha taka awm tura hrilhin case nei lai Huip chu a tal buai a ni ber mai. Huipa chu a thianpa Harling chuan rawn hmuhin NSTB lam chuan a case an ngaihtuah tawh dawn a, Huip chu insawi thiam ve tura hrilhin Huip erawh chuan sawi tur fumfe pawh a la hre lo va, thiam loh a chang a nih pawhin tawrh mai huamin a chungah engpawh thleng se phun a tum reng reng lo a ni. Huipa chungchang chu an ngaihtuah a, a ukil chuan thlawhna chian lohna te chu sawi chhuakin evidence tha tak tak a nei a, sorkar lam chuan thlawhnaah chuan vodka um ruak pahnih an hmuh thu sawiin Huipa inna ngei a nih an rin thu an sawi a, ukil chuan lo chhanin Trina-i chu zungawl vei a ni a, Trina-i inna a ni ang tiin Huip chu a lo chhan leh a, Huip chu zawhna an zawt a, Huip chuan thlawhna ka khalh hma khan keiman zu ka in alawm tiin a tawng chhuak a, insawi thiam tum lovin Huipa chungchang chu thla 13 lai an khel hnuah thiam loh chantir niin jail a tang ve ta a ni. Huipa chuan zel chhungah thu sawi thinin zu that loh zia chu a tlang au pui ve thin a, jail a tan avang chuan engkim chanin a licence thlenga cancel sak a ni a, a fapa chuan rawn tlawhin a pa chu a ngaihdam thu hrilhin Huip chuan ruihhlo tel lova nun hmang tur chuan an fuih a. Zu hi a tirah hlimna thlentu ni mah se, a tawpah chuan kan ṭahna thlentu mai a ni a. A tirah chaw ei tuina ni mah se, a tawpah chuan chaw ei thei lova min siamtu a ni a. A tirah muttui nan hmang mah ila, a tawpah mu thei lova min siamtu a ni leh a. A tirah enjoy nan hmang mah ila, a tawpah enjoy thei lova min siamtu ni lehin zu hian ṭhatna a nei tlem khawp mai. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u.